Hello, chibai vek ule. Unboxing a vawi thum nan kan nei leh dawn a, ka lo hawng nghal mawp mawp dawn a, duh te in neih chuan in lo chhinchhiah khiau dawn nia aw, hawng nghal mawp mawp ang. Hmasa berah chuan maw, hei chu nakinah ka rawn sawi ang. Hmasa berah chuan hei hi a nia, tunlaia lar em em mai Humecure kha a nia, a lar lutuk a hei hi hnawng ah hnawng ti reh tu hnawng ti dam tu ang kha maw hei hi ka chah chhin a, a that leh that loh te hi ka la rawn sawi thei lo ka la hmang lova chuan. Hemi bawm khatah hian pathum a awm a ni eh pathum a awm a hei hi a hring a nia enge awmzia a colour te in ang lo vel rawng chi thum hian a rawn kal ta a nih chu ti hian maw hemi bawm hemi bawmah hian rawng chi thumin a rawn kal ta a hei hi hnawng tan a tha lutuk hmun hnawngah hei hi khai ila a tha lutuk e an tia chu chu kan chah chhin ve a maw kan han chah chhin ve rawih a a chhung awm dan en chhin leh ang a chhungah hianin e ti hianin bag anga khai tur a nia an sawi dan chuan ka lo en tawh danah chuan hei hi bag angin kan khai anga tian hei a bag angin a awm ta hei ti hian kan khai anga chuan hei hei hi ih a hnawng hmun hnawng a kan dah chuan tah hian tui kha tah han tui kha a rawn awm khawm ta vek dawn ta angin a insawi a maw. Hi a MRP chu zanga sawmkua pakua a ni a keimah chuan zahnih sawmkua pakua in ka chah aw. Chuan a dawt leh ah kan kal leh nghal ang. A dawt ah chuan hetah hian an rawn dah ho leh vek a maw ngei awm thei tawp ta a nih chu hei. Aw hei hi L'oreal tho a ni a, hei hi ih dehydrated hair sam ro tan te pawn a tha dawn a nih chu maw. Hi a MRP chu zaruk 15 a ni a, 340 in ka chah aw. Chuan a ml chu 340, 340 ml aw, ml 340. Chuan hei a pouch chi bawk kha ka chah leh a hei hi eng nge aw eh hei pawh hi shampoo tho a nih hi ngaw rawh aw lawk aw eh hei hi aw hei hi conditioner a nia conditioner chuan hei hi a shampoo a nia zanga man a nia 393 in ka chah hei hi 500 gram hei hi hei hi ka en chak tawh lutuk ta nih chu. Ui, hei hi borosil, borosil glass a nia, thingpui inna no aw, borosil a nia, 200 ml paruk a awm a, wow, hei, hei hi borosil a nia, glass no, hei a tha vek a vaiin a him vek aw, hei hi keh leh ih a awm chuan a replace theih aw, a lo keh emaw a lo eng nge buaina leh harsatna a lo tawh palh chuan a replace theih. Hei a tawk vel chiah chiah thingpui inna no ka duh tawk vel chiah chiah a ni. 5 5 165 a nia, keimah chuan 499 in ka chah aw. Glass no tha tawk hi hei engmah chhia a awm lo a nih hmel a, kan check vek hrim hrim ange. Buaina leh harsatna an tawk lo a nih hmel khawp mai hei. Hei hi a size khian en duh leh takin hei hei hi 499 in ka chah. Chuan a dawt leh ah chuan eh aw hei hi chu mi tana kan chah a nia maw hei chu hei chu mi tana kan chah a ni a lipstick kha a nia a hma a ka rawn review tawh kha a nia hei hi a MRP chu 749 a nia 353 in kan chah aw lipstick reh thei lo kha. Chuan hei ve thung hi chu hei chu Amazon a ni lo a lime road a mi daih a ni a naupang kawr hei chu mipa naupang kawr. Umm hei hi a MRP chu hemi kawr pahnih hi lime road a mi a nia. A MRP chu 500 49 a nia, ah a man pangai chu 395. Kan hawng thin ang aw 395 man hi. Hei hi hei hei hi 395 chuan hei hi kan hawng leh thin ang. Awi reuh lutuk hei hi dum a nia hei hei hemi nen hian tihian ah 395 in aw 395 nalh tawp chuan hei hi. Hei hi puitling diaper hei puitling diaper a nia puitling diaper hi ka pi tan a nia maw ka pi hi tlemin ah a lo upa ve tawh a chuvang chuanin diaper hrian ngai ang kha a lo ni ve tawh a heta local a kan lei chuan a to thei em em a chuvang chuan hei hi kan han chah sak chhin a maw. Hei hi a MRP chu pakhat ringawt pawh hi 477 a nia, sawm a awm a, medium a nia, 477 a ni a, a pahnih hian ka chah a, zali leh cheng hnihin a lo thleng aw hei hi. 477 man kha a pahnihin ka chah a, zali leh cheng hnihin a lo thleng aw. Chuan mahse kan en ve chhin hrim hrim ang a chhung hi engtin nge awm. A pan lutuk em tih te kha kan en chhin ang aw. Hei a tha reuh lutuk a pan lutuk lo a nih hi hei pan lutuk lo. Tunlaiah chuanin hei ah puitling Tam tak leh fa tleirawl nei ho hianin diaper hi an lo chah a an hmang nasa lutuk a nih chuan fate period vel angah hian maw diaper hi an lo hmang nasa lutuk a, a tha lutuk an tia a bik takin tleirawl mahni a hei la period hlim mahni a la inbuaipui nasa thiam lo tan chuan a that ka ring tawp in duh chuan chah ve ro size hrang hrang a awm aw chuan hei hi chu Ka chahna rei tawh lutuk a, hei hei chauh hi ka nei a mahse ui nu ho khan in duh dawn lutuk avangin ui ka sawi lo thei lo ang kha, hei hi nawhfe a nia maw thleng chilna nawhfe tikhuan steel wool a awm nghal a khu tite khuan a tle sep sep ta a steel wool a awm nghal a tihian chuan thleng kha hei a khir chaw khir lo kai emaw hei a khawro tawh ang chi te kha Engmah kha silhar a awm lo a nih chu hemi hemi ah nawhfe hi chu hemi nawhfe hi 270 man a nia hemi hi nawhfe hi maw 270 man. Ka video lo in post daih a lawmthu kan sawi tha leh ang. Ka unboxing videos te ka cooking videos te min lo en sak thin avangin ka lawm em em a in duh khawp lohna tam tak a awm tih ka hria a a then phei chuan min hrilh bawl bawl ten awm a I tawng muang mah mah ten tia, i inti no mah mah ten tia, i sawi rei mah mah ten tia, aw a tam lutuk, i ziam that ve zel kha ka lo tum a, hma pawh ka sawn ve zel a, i mahse khatiang anga dik taka in lo sawi khan ka lawm lutuk a nih chu, thinrim zawngin ka la lo hrim hrim, in duh khawp lohna a awm chuan in lo sawi zel zawk dawn nia, Chuanin khati zawng kha ka unboxing video rawn neih theih leh chu a ni a, ka rawn unbox theih chu khati zawng kha ni ni rih se la. Video leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia, in vaiin bye bye u le.